Paul kut thla ni thum ni lai ni ani a khovel thu thar lang sarte local news aya chip chiar zokin gan ron puang le dona kan video in lo entry na tha in ti chuan min lo like sak ve don nia kan lo threnwal to in arin oma sang ni som ni pali kum thar kan chuang kai chawa Japan chuan chiat an to klat maya Japan rama magnitude pasari point parukana in li ranging te renga tuipui kama omte chu atuar na sa zualan ni mun him lama an tlan chia Japan chim lam chu lir nging na takin anuaya mi engemaw zat an thia building ati chia chen na in tam tak power ti to pania tuipui kam mun then khata cheng te chu mun sang zo ka an tlan chia ani Ishikawa prefecture office te chuan mi engemaw zat an thi tian soya thi zat hian pung zela thole ni zan thleng hian thi zat hian somli pariat an kai to a in chimina del achim hnan le chiat na dang lir ngengina a thlen wanga thi zat mu bel zelan nia somli pariat ai hian alatam an ring ani lir ngeng hi atir lama chuan 7.6 ana ania thole ni khan Japan chimlam kho pui le a thlen om South Korea metar khata sang tuifon a siam bok Japan Meteorological Agency JMA chuan Ishikawa Niigata le Toyama Prefecture tsunami chungchanga vokhana anti chuaka tsunami chungchanga vokhana lian tak March sanghni le som pakhata Japan marchak lam lir hing le tsunami athlen nuwa avoi khatna na anti chhuale ani Russia le North Korea point mun then khata tsunami chungchanga inral rin na anti chuak bok Japan sarkar thupuang tu Yoshimasa Hayashi chuan thu thar thedar tu te hril danin lir hing wangin in engemaw zat a chia kang mai po a chuaka thu nei tu te chuan chiat na thleng te anjir chiang zel ni in an soya heti lai hian chan chuan na thokin sipai te an tir bok kumthum chuang zat seismic activity lo om to na hmuna hian lir hing na sa zokin a thleng thei don ni in JMA official Toshihiro Shimoyama chuan a soi Japan Prime Minister Fumio Kishida chuan thu thar thedar tu te hril danin lir hing tur na hmuna hian lu a har sa hri viawa ma se tu na chan chuana tura thei top chhuwa turin search and rescue team te hriat tir an ni thu a soya ma an la mek te soi Tokyo atanga report pe tu Chris Gilbert chuan thu nei tu te chuan mi engemaw zat tang te an hu chuak to te soi NHK media in footage ati chhuwa chuan Ishikawa building chima om nual ni in a langa tuipui kama om kho pui Tokyo wa building te chu lir nging hian a soina sa hle Ishikawa le Toyama Prefecture chuan chung ko sing thum sang ruk chuangin power an nei to lova utilities providers Hokuriku electric power chuan hemi chungchang hi ron puang Japan Nuclear Regulation Authority chuan Japan tuipui kama nuclear plant a thil dik lo om lo tia soya Fukui Prefecture Kansai Electric Powers ohile Takahama plant a active reactor panga po atela hengte hivan nei thlak takin an him tian soi lir hiang thlen na mun nei ber Ishikawa a Hokuriku Shika plant chuan lir hiang ma hian an reactor panni chu en fia ani awangin an ti top lai lo ni hlo bok helai plan na po hian lir ngeng hian ngonga nei lo ni in agency chuan a soi South Korea Meteorological Agency chuan khochhak lam tuipui kama Gyeongjang province mun then khata tuipui chim chin asang chhomek tian soi bok Japan hi khovela lir ngeng lo om thlen na thlen tam du na ber pakhata niya March ni som pakhat sang ni som pakhat khan Japan marchak biala lir hing le tsunami na takalo thleng to a mi sing ni vel zet an lo thi to ani khopui rang rang ati chia a Fukushima nuclear meltdown a thleng bok ani lir hing wanga Japan an mang an lai le boina lian takan to mek lain Japan a Haneda airport a thlona chu atum konga ran oya lo kang ve mek boka passenger an him hlo mai
Tholeni khan Tokyo Haneda Airport runway passenger thlona pakhat chu Japanese Coast Guard aircraft nen an insuwa. Hemi hnu hian a kang ni in official te chuan an soi. NHK TV chuan Japan Airlines flight JAL 516 a chuang zong an vain mi zathum somsari pakwa vel ni arin chu thlona a kang mai chu ma in him takin an chuak man vek tia soya. Japan Coast Guard lam chuan an thlona pilot chu him ma se crew member panga chin hriat lawin an om tia soi. Tual chung TV alan dan chuan Japan Airlines thlona runway atlan lain asira trengin kang mai le mai khu na tak nasa taka ron chuaka apuak bok ni in an soya. Chumi hnuah chuan wing che vel chu a kang ta a athlabul vel chu kang ta a dar kar khat hnuah futei sa chuan thlona hi apumina kang man tia lang. Japan thlona hi Airbus A350 ni in Sapporo khopui bula Shinchitos Airport atengin Haneda panina thloka akan vek ma hian ami phurte chuan in saseng man hlawani. Coast Guard thupuang tu Shinori Energy Shima chuan passenger thlona le an thlona MA722 Bombardier Dash 8 te an insu ti anem nget. Japan Airlines thlona chuang Swedish mi Anton Debe kumsom pasari mi chuan Swedish chanchin bu Aftonbladet nena minute tlem te chungin cabin pumpui chu mai khu ina khat veka thlona chua sanin leilama kanin kho thla a emergency kongkhar chu aron in honga chu ta tang chuan rang takin kan chuak ta ani ati cabin chunga mai khu chu ra phlak takani hrem hun ang mai ani khoi lam nge kan pan don ti po hriat thei ani lok lo ti in debe chuan a soibel. Kyoto chuan Haneda Coast Guard thlona hi Niigata lampan turani thu soya. Thotan nia he bela lirhing na taka oma wangin mi somli paret velin nun na anchana. He wang hian chomdol na bungrua phur tura thlok chuak turan ni. Haneda hi Japan Rama Airport buai ber airport lun ber zinga mi ania. Kumthar chol mang hian mitam tak an sin chuak ve bok. Heti lai hian Russia and Ukraine indo na chu tun naya na zo ka kalpui ania. Russia chuan Ukraine chu missile na takin missile mangin lian tham takin an bei chun zom. Russia chuan tun naya Ukraine bei pui thlak na chu zan khat chun na takin an bei let chun zom zel. Tholeni khan missile le drone zatel he khopui ki fle Kharkiv an kap lut ni in an soya. Ram khopui lian panhi beina na sa tak hi Russian President Vladimir Putin an Russia khopui Belgorod at hi na thlen tu Ukraine sipai be pui thlak ni chan let na ani thu a soya. Russia in phubala ka tiama tangani khat nuwa he thil hi ron thleng. He be pui thlak na hian khopui chunga be pui thlak na tam tak kara civil mi ta thina tipunga. Tholeni khan Kiev khopui be na hi pikar sa thleng ni in Ukraine khopui atanga Al Jazeera reporter Asad Baik chuan a soi. President Volodymyr Zelensky chuan mi pali an thi ti soin mi somko pani chuang in hliam an tuar ti soya. Russia chuan kumsang hi somni pathum ni hnung bera tang khan Ukraine asa hit drone attack drone za somsari vel le missile rang akap chuak to ti soi. Ni thumna atan kan air defender te hian na tangkai takan thokani ti in Zelensky chuan Telegram Messenger mangina ron tar lang. Hei hi khopui chunga beina na sa berzinga mi ani ti in bike chuan a soya. Khopui chung hun thlen khata electric le mobile connection nei lo an om tia soi bok. Ukraine air defense system in missile ti chiata wanga ke them tlak na hmuna chan chuan ha thok tu te chuan khopui chunga siren na sa takina ri tian soi. Hemi ma hian Ukraine Air Force chuan zan lai pel nu ni zan lam khan Russia in drone ka chu drone somthum panga chu an lo dang tia soya. Khopui engemaw zat an bei Kharkiv Bial Governor Olesin Hubo fa soidanin Kharkiv hian voili bayan tok mi pakhata thia mi somli pakhatan hliam ni ina soi. Firfiak beina tuna indona ronvung chhole ta hi karma sa ni ngani zandar som pakhat vela intran kha niya
Russia chuan Ukraine ram puma drone le missile mangin na sa takin bei puya thlaka mi somthum pakhat an thia mi za somruk vel an hliam to Ukraine Armed Forces chuan in dawa chhuah hnuwa mun tam taka aruala bei an la hmu ngai lo thu an soi in rin ni khan Ukraine chuan Russia ram chu bei le ta ram ria khopui Belgorod chuna takin na chang le ta Ukraine chan let na hian Russia chuan mi somni pakhat an thi to ni in a soi ve thung naupang panga an tel Ukraine ram official te chuan Russia ram a bei pui thlak na hi an mo phurna ni le ni lo engma an soi lo Belgorod ta bei na hi firfiak bei na ni tia soin Putin chuan sipai damdo in na tlo trumin hremna pek atiama heti la hian Russia chuan kum thara record siamin Ukraine rama sa hit style drone somkwa akap chuak man to drone tam tak hi Ukraine sipai ten an kap thla tian soya ma se Black Sea longchol na khopui Odessa hian atlem bera panga an thi mi pariat an hliam tian soi an kap hlavek lem lo ni in alang in dona zual zela wangin Ukraine chuan ram dang tran puina tamjok an mammo zia he hian atilang ani anti he in beina achua kara Poland chuan karma sa khan Russian missile in an airspace a hun reivak lawa paltlang tian soya F-16 fighter jet pani le air tanker pakhatan duty tir ngal NATO Secretary General Jens Stoltenberg chuan tangrual Paul chuan thil om dan le thlen dan a vil reng dia soi ole Israel lama lut thla ila ramri buena azwal zela wangin Israel chuan Damascus pona hel ho mun ma a beile tangheng mai heng ho hian Iran atangin ral thuam an dong thina heng ral thuam an da thatna mun te hi Israel hian a bom chet sak thin thu chua toy siamin IDF chuan Syrian army ta infrastructure an kap tian soya target hi khoya nge om tian soi chiang lova engtin nge strike an nei engtin nge indo thlona an chet chua tir chiang takin an soi lo Syria state media te chuan thlona hmanga bei pui thlak na hian Damascus khopui pona mun rang bei ni in a soi Israel Defense Forces chuan thole ni sing khan Syria ram chu bei pui thlak na hmangin na takin an bei tian soya hei hi ahma zana Syria atanga Israel marlam rocket manga ka ani wangani thu chua toy siamin IDF chuan Syrian army ta infrastructure an kap chhia tian soya target an ka dan le indo thlona an phit chua tir dan chiang takin an soi lo Syrian sipai thu chua chuan official mouthpiece sana ina tarlan danin thlona hmanga beina hi Golan Heights lam atanga jingdarli le minute somthum panga vela thlenga niya thilpoi mo taka chhia tian soi IDF chuan he be pui thlak na hi thotran niya Syria atanga Israel marlam rocket panga hmanga ka ani hnuwa ani tian soya Syria atanga Israel kap tu rocket te hi mun zau taka antla hliam le chiat na thleng lo Golan Heights chimlam afni eitan hmuna antla ani Israel chuan poi khoina thlen hnu loka hian artillery hmangin an chang let ve ngal bok tian soya hemi phubalak nan hian IDF chuan F-15 ruala an phit chua tir ngal boka thu chua toy siamin IDF chuan Syrian army enkol infrastructure engemozat an bom sia tian puang UK a indona lamzir chiang tu Syrian Observatory for Human Rights chuan tholeni jing khan Israel bei pui thlak na awang hian Golan Heights Israel ramri atanga kilometer somni panga amela zong chon mel som baruk vela hla kana kar khopuya Hezbollah omna mun bayani thu asoya hei wang hian mi tam tak an thi thu asoi tun hnaya Syria amun ranga hian Iranin a thlopte Iran proxy Hezbollah teral thuaman pek lo na turin Israel chuan ma alak chun zom zela indo thlona mangin heng mun ma te hi an bum le dur mai thin Indrin ni kha Syria marlama Aleppo International Airport bula Iran Islamic Revolutionary Guard Corps Quds Force karal thuam da na mun chu bai alo ni to bok Syria marlam Iraq nena an ramri inkar strategic border crossing bul chu thlona manga bai ani boka Hezbollah member pali tele Iran thlop fighter dang pani an thi ti firfiak pol le tangrual ram te chuan an soi Israel in indo thlona hmanga abeinia soya hian
thole ni jing khan Syria khopui Damascus le Syria chimlam hun dangte po aka bok kar masa khan IRGC officer senior brigadier general Razia Mashavi chu Israelin Damascus thlona hmanga abeina lo thi to bok he beipui thlak na chakjok hi US aircraft carrier strike group ina Hezbollah le Iran thlop pol dangte Israel an beilo na tura Eastern Mediterranean atir chua tumna nena in mila hei hi mar chakram ri a boizel la yani Lebanon firfiak pol Hezbollah chuan Israel mar chaklam chu rocket mangin an kap le a ram ria poni din deuh tho beipui an thlaka indona kalme kara Hamas thlop na konga an che ni in an soi thole ni jing khan Lebanon atangin anti-tank guided missile pahni churam ri khopui Silomia ka ania pakhat chu building bula atla chiatna athlen tlem hle ni in Israel tual chung thu nei tu te chuan an soi Hamas kulpuyan la IDF chuan Gaza City mi hring che na hmuna Hamas kulpui Hamas mun pui an la a tanela silai keng te nen an in beibok IDF chuan tun hnai khan Gaza City a secret wat venga Hamas kulpuyan lak thuan soya Special Force te chuan he mun hnuaya Tunnel network chunga firfiak pol te an bei tian soya Hamas in Eastern Outpost anti building somthum pasari omna niya chenna in school le damdoi in a hual vela complex chunga hian mos pakhat chu Hamas member te in mu khom na munatan man thina ni ti in IDF te hna tanga report chuan soi he strategic stronghold thi Hamas intelligence division le terror group unit dangte chuan Gaza Strip pumpuya indone enkol nanan mangni inan soi 400 First Armor Brigade chuan stronghold ta building lianber chu andapa Hamas in command center atana an man meter som ni athuk bangkaran mu ni in IDF te chuan an soi bok bangkara hian Hamas commander te chu hun rei tak chung an tombo theina tur cholna hmun te om ni in an soya sipai te hian lei hnuaya in thup na chunga hian ral thuam le man ro dang an hu chuak bok Hamas chakna stronghold mun danga chuan IDF atanga Givati Brigades Saket Battalion sipai te chuan tunnel kwa panga meter som ni vel zeta thuk lei hnuai network manga inzom vek an hu chuak boka IDF chuan tunnel network hi lei hnuai bangkar lian ber ne na inzom tian soi Air Force te elite saldang unit sipai te chuan tunnel pakhata hian lutin lei hnuai Hamas silai keng te ne na in beya IDF chuan inka na hian firfiak zongzong te chuti boral vekan ni ti in an soi anhuwa tunnel network hi combat engineering te chuan anti chia an bom chia 600 First Battalion le elite yahlom unit te chet na ani he beipui thlak na hian 400 First Brigade hnuaya 52nd Battalion sipai te chuan Eastern Outpost ta building dang an dab boka heta hian Hamas silai keng te chuan chunglama tanga beina an tok Israel fighter jet ten an nuai he indona a hian Hamas operative member zongzong an thivek ni in IDF chuan an soya Saket Battalion a Israel sipai pathum Lieutenant Yaron Eliezer Chitis Staff Sergeant Itai Buton le Staff Sergeant Ephraim Jackman te chuan he in beina thu hi an ron report ani Gaza chimlama indona na sataka ommeka marlama firfiak sangklem te chawan omto Gaza Strip lai hola sala aldin kong puyat lola in Defense Minister Israel Defense Minister Yoav Gallant chuan Hamas dauna be pui thlak na kan ti top ti hi thudik lawani ati corridor ai oma hemi omje chu le lama hian operation chi sang a om thuai don ni ti in Gallant chuan Strip Center thok 99 Division hnuaya 646 Reserve Paratroopers Brigade sipai te hne na asoi marlama chuan Hamas Battalion som panhi kan ti chimit to a firfiak te chu an la om reng ma se chu lai hmuna om singkhat sanga emo singkhat sang riat zinga sangklem te chau an om to ani an zinga tamjok chu pai chua an ni to a midang te chu chimlama an tan chia ti in Gallant chuan a soi bok
Gaza marlama chuan IDF chuan Hamas fighter hung berte zung chopa phoya be puitlak na te na wan kalpui chhun zom zel don ni in galan chuan soya an tum ber chu mel maho ti borala antel lawa sarkar dinani ati galan chuan Gaza Strip chhimlama chuan thilom dana danglam ni in soya IDF hian khani ni seria Hamas tenel chunga thilom te chu an ngai tu ber ni in soya Hamas official senior te in thup na mun thuk taka kan lut zel don ati an hne na kan thleng to a tuna po kan thleng to bok kan thleng zelang ti in galan chuan a soi Gaza chimlam in do na hi high intensity a chhun zom zel don ni in a soya a zia chu boruak tang tak na sa taka in be na a chhun zom zel don ni in a soi Hamas hian governing body anga ma an lak lo huna le sipai framework anga anchet lo huna he campaign hi kan ti to pang ma se hun ala du don ani ati Israel Defense Minister Galan chuan vandoi thlak takin lo dang a oma chung zinga amma saber le langsar ber chu marlama thil thleng hi ani ti in Lebanon chungchang a soya Lebanon atangani tin Hezbollah in an be thin thu a soya Hezbollah ne na in be na hi indo na lian zo ka chang lawang te soi theilova Hamas ne na indo a in Arab phlag zok turanga yani achan chu Hezbollah te hian Hamas a in mi le sa an nga rocket an nga zo ka an sipai te hi training thatak nei le ral thuam thatak nei an ni chuti anga ta na in buat seina chu emni Israel le US hian tuna hian an kalpui hriat ani lova US hian indo longa hnukira hauthi te bitum atum ni in analyst then khat chuan an lo soi ve mek bok tuna Hamas aya Israel tana lo to zok chu Hezbollah te an nia Israel po hian athlur bing lawang te soi thei talovani ole kha tuna tana kan ngai thlak thei chin chuni le ta phot sela voin tlailama thu thar zok in lo ngai chang le vek don nia